ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e lal rang vunga FAPA DOHRANGA bung somriat le pariat na ziak tu Sangtea Renthlei seitlang kholama DOHRANGA te thian ho an loi lu zan chuan poi tang wal nol pui te po chuan triauli kamzol ron chuang kai ve chein an pasal tha te pahni ruang an mu hnuwa an thu asai sa zui tanak maya achan po an mani kai hruai tu ber thin te an om ta si lova an thu len tlak arwal lo deuh tlatani ama ero chu an pasal tha pahni te thi na chuan an thin atirim tlang ve viau ani nge yang atuk lama triau lui kana lu sei ram wal chung dai lua atula ni chuan an lu sei tangwal mek ten an khua an chuan kai thleng rok po zui zel mai chu an thutluk na ani ta ani DOHRANGA te ho po kong laka an nu han thup zel kha thil thei ani bik lova ama DOHRANGA berla hliamin atlak buak ta sia chu chuan an chet vel ati boy velo thei lo bok ne tui dum wal an nu ron chui tu te po chuan triau lui kanin ol samte in an nu an ron chui fu ve ngal chat thei tlat triau lui ron kanin ma an ron son ve sela nu chui chung zela ron kal an ni wange ro in chak pur chuan ron kal thei lo ma sela seitlang khua chu an ron nai sot ve viau mai hetiang ani mek la hian DOHRANGA ero a hliam chuan a tha ti thum veri lo thei si lova seitlang khua chuan la om zuin seitlang khomi puiten an lo don sondana han soi sel tur le film khur ngai tur thil po aom lem lo an mani an in soi ang ngei khan seitlang khua chu triau de pa lu sei kho oma chuan lu sei hlang an kho sak na om chun ani hiala mai thei triau de blam hi chu triau chak poi te nen an in tlo po tamin chuan a mun khat thla tu thu mun na na chu tual thu han chiat deuh chang le mi le sa in lu chua lu han in lak sak rap chang te po om ma sela zia rang le khosak phung in ang tanana na chu nupui pasala han in nei pol tanok nok le triau kana chung kwa chi le kuang te bel lu sei khua khosa zui ta te po an om nok thin reng ani chu tiang chu lu sei khua in ti tam zok te din mun po ani chi renga lu sei hlang om na khua hi chu an wang phar reng ani ma se sei tlang khua ero pol tu dang an om lova lu sei hlang om na khua ani baka then kon tlanga DOHRANGA te thla tu bul DOHRANGA te ho an om lai dai to poi ral la ka an lo chan chua to khua kha an ni boka wangin DOHRANGA te thian ho chu an lo dong song thiamin man an chunga thil tha lo ti to tu te thla an ni wang hrim poin an chunga an lom via wani ti alang reng mai nikhat pum hlum seitlang khua an cham nu chuan DOHRANGA po a har sot ve viau mai a hliam kha hliam na tak ani lova ama ero chu doi thil ne na kalkop chumi awanga anat na le ator na po zual tamai kha ania seitlang bol puin kha doi na tho su dan thate alo hrethlap mai te kha awan nei pha ta ani bere tlai ni nema an thlen in luka chuan ding chuakin athian te pathum tan po thil dang han ngai tua han chuawa chiam na hun aom lem lo boka chumini ni leng po chuan kho chunga om ve in tlai lama lu kalama an han hoi thoveng po chu an kim thap mai chuta DOHRANGA chuan e khai tuna chuan buai pui ka ngai ta bik love ka tha to e hetiang ani chuan seitlang khua hian rei cham lovin kan ho thei mai in karing amai ro chu seitlang khua hi
kan thei hun le kan man huna chua san ngot chi ani mtro ka hrethiam chi alo thung a han ti chuan ral mana chuan do rang enge mo ingai to le tak le seitlang khua te chu kan mi khwal na khua mai ani a kan du hun huna kan chua san mayang chu ka lo ti asin lo ti ngal thuain do ranga chu a han ngoi wanga chuta chuti ngot ani big lo mana khang poi wal te khan kan nu anon chui nge in karinga kan lu na khua ani ti anon chui zon thiam ani chuan seitlang kho chunga ngei po hian riaman lek re hau lowang keini ho min lo mi khua la wangin seitlang khua hian boina lian zok le chiat na an ma chon thei don tlatani a han ti chuan ral mana chuan ani tak mo chuti ani chuan ni hni khat te chu kan la cham zui don iti na ani mo a han ti le a do khranga chuan ka hrethiam chia lo le tia lo chang toi takin thang lian a chuan ngoi teu keini po kha do ranga hliam tuar kalpui chung khan kan kal chak hlei thei vak lo kha ni a seitlang khua hi ni khat tia chal thei leka kan chuan kai man kha min ron uma kan nu anon chui fu ani poin kan thang ai rei kha chu anon thang big donem ni seitlang khua hi anon chuang kai thuai mai lowang mo a han ti chuan do ranga chuan chu karil ruwa lo om mek ani khochak lamatangin seitlang khua hi anron chui thleng don ti na ani a chu ti ani chuan kan chuan kai na mual ba ka khan anon chuang kai bik chuang poin karing lovea khalai mual le a che vel mual te kha kan thli thlai po a thaviau mai a han ti chuan ral mana chuan kho chunga tom ni len ma nin om chuan ti te leya chua wa na tur om lama chuan ikalwat teang lo ti ngal thuain leya poin a lo hnial bik lem lo boka seitlang kho chua chong mual mong lam hrut kwal tur chuan do ranga te thlen in chu an chua san zui ta a ral mana teang tlangwal har thather thor zuan zang zek zok le kho chunga tom chet chet chi ni lem lo tan chuan ni leng maya ina han om chu a re om viau zok dona ni ti a chiang reng maya chu wang chuan dai fang tura a chuak phur viau po chu adem om bik love hlea le ral mana liam ta chuan seitlang khodai chua chong mual lam chu pan zui ngalin ti tur han pa em nei lo poi wal te an rot nai ma na ti ngai ven pa dai wak mai an ni poka man mo khuk ruai ngai han hek lo le muang marin seitlang dai mual chu an hrut sui ta mual mong lama chuk thla in han ti chiam na hun ani lo ti hria in ngoi rengin an in zui thla zela mual mong an thleng thla don nai to tia chuan ral mana chuan ngoi te hlea hetia zui zel ngot che zong adik love eng poni se nang ding lama hian kalla kei vei lama hian ka kalange mual monga khuan in mu kan tum don nia enge mo thil thua in kovangai ni chuan warung zan riak tu ra mangin iron ra mai don nia a han ti chuan hlei thanga po chuan engma soi zui lem lovin ral mana chu akal san zui takala mual mong lam hoya an kal ran nuwa ral mana po ra le lam mual ne na inkar korte kuam lam hoi chuan mual pang per chu azo thasui ve ta lui te a thlen thak nuwa lui dung chu zo thaselin muam da om vel lui dung a zo thak le meu chuan ni po kho thang lam kola a her liam to ani nge yang lui kuam lam bo ruak chu adai rui to chung lama hui zam le thing bukin azar hlia ne deu lai phei chu athim khal de urui mai hian a riat nge ani luite dung chu zo thaselin luite in mual mong lui danga zuk po na a chuak thatep to ti a chuan aom na atanga thang lampang hlei thanga kalna lam luite kuama tang chuan
varung ram thom ngei mai chu a hre tatlat amai a han ding wanga khom dan han enin varung zan riak tur kai ma deuh te chu an kai hun ani tan deuh der to varung ram thom a hriat chu hlei thang ange ni anga varung tak zong ni ang ti ngai tua adin wang lai chuan varung ram chu laklo zetin atop chata oron chun zom le ngal thuai ma se ral mana chuan hlei thang ange ani ti a hriat chen phat athung ma se chu ti alak lo lai taka han top chat chu mi hring nge ani ti chiang tu ani awangin thuin cha fel sa thlap tan chuan anem nge tu thatak ani ral mana chuan hle chuan engemaw tak mu le hriat anei ani ti a hriat chian to awangin luimong lam hoya kala zukfin fia vele kherpo atum to lem lo azo thak luite lama chuan le chhole in tlang dung lama thlen chhole nu chuan varung ramang chuan a han ram zui ve ta chumi nu chuan han ngak zui wangin muam da om vel zet a nga nuwa mual dung lam panaron chhori san thom chu a hre zui ve le ta thom chu aron nai zela khua thim deuh to bok ne alam panaron kal chu hlei thanga nge ani ti a chen ma chuan ral mana chu ngoi rengin a thu zui ran maya thim jing aron lang dum chho zat a zat chu hlei thanga nge ani ti a chen nuwa hleya tia zoi raya lo kovin hlei thanga po chuan aron pan zui ve ngal thuaya ral mana bularon thlen tu chuan hleya mu in em ni tia lo zot ngal thuain hlei thanga chuan tuna kan omna mual pia tlang dunga son poi wal rual an kai chowa ma se tlang dung mun rem china son an chol thung sei tlang khua hi an tin zon ngei don ni in alang a han ti chuan ral mana chuan chu tia ni chuan kholam kan panwat angai ni chu khilai tlang dunga tran munan remani chuan zan lama kho chunga ron lu an tumani ngei don chu a han tia hlei thanga po chuan alu lo buk atin engma soi to lovin kholam pan chuan an kal zui ta zan ri ei kham fel tual chai tur nau pang kholaya an chua khom trak to tia chuan hlei thanga te thian dun chu kho chunga aron lut ve mekin lal mua lampanin an chho zui zara lal in konzol an chuan kai lai chuan lal in a chuang kai tur upa ho po lal in lampanin an ron kal ve meka ral mana te thian dun chu sum huna chuan lut phei ve in ral mana le hlei thanga te kan ni e lal in a ron chuan kai kan tumani hi mo areme mo chule ral manan a han ti lau ta ka chuan sei tlang lal chuaw chunga chuan oron lut teu kan chong pui pasal tha te chuan enge mo in du tak le tia lo chon dapin lal in chunga chuan ral mana le hlei thanga po chu an in sui lut ve ngal thuaya lal in chunga silai puruang chunga ral mana te thian dun ron in sui lut chu in chunga lo om sa te chuan an lo mudu ngang mai lal chuaw chunga chuan hiau eng ti zia te wa inge ni ngai azana silai nen lal in ron chuan kai tak rup mai chu le lo ti ngal vatin ral mana chuan lalpa eng dang ani lo ve voin tlai lam khan daya kan tei har mai kan tia ma se kan tum lo deuh thil kan mutlat maya chu wang chuan khoya ma peng koi lovin lal in lam kan ron pan ta ani hi chua chong mua la khuan poi tlang wal engemaw zat an ron chuang kai fel der to tuna hian sei tlang khua hi an ron thli thlai mekin kan ringa keini ho in khua kan ron lut sia an mi te lo hum tu in ni awangin poi wal te khuan an ron mel ma en ngot cheu ni in alang tlatani a han ti chuan lal chuaw chunga chu a han ngoi wanga chuta kan u le naw kan thi sen zom pui kan lu sei pui te hliam tuar
thi phát lục chatin kan khua inon chuang kaya kan lo narang cheu mo ateu lo mai nang ni ngat phei chu in pu te awangin in laka ba kan nei teu zo kasin eng po ni se eng tiangin nge chet han tho ila thang le tia han zot le tin ralmana chuan lalpa ke ni zong he tianga ruak man na siam chi po kan ni lo ve DOHRANGA khan ral rel chu athiamang a han ti chuan upa pakhat chuan lalpa zolbuk karon chuan kai don lai khan chong pui pasal tha pani pusai ton ate ina thleng te kha zolbuk a chuang kai tura anron in zui chho ka muta kasin anni po zolbuk lama an om covering em alo ti ve vata lal cho chunga chuan arem chang le zela ni chua eng po ni se zolbuka tlangwal an chuang kai tan don chawa lal mual lama chuang kai tura zuk in ko chuale ai chuan kein zolbuk ka zuk chuang kai lok mai nge hun po adu rei lo zo kang upa ho chuan lal ina min lo ngak mai ro ti in a tho chuak zui ta ngala ralmana le hlei thanga po chuan lalpa chu zui ve ngalin zolbuk lam chu an pan na zui ta a zolbuk an chuan kai lai chuan seitlang tlangwal engemaw zat chu zolbuka lo chuang kai to in an zinga chuan DOHRANGA le thanglian a po chu an lo thu ve a chutia an lalpa zolbuka ron chuang kai ve nol mai le atnunga khwalwal pani silai puwa chunga an ron chuang kai chu seitlang tlangwal te po chuan makan lo ti mel khop mai chuta lal chaw chunga chuan ole thu han ve thlema muang chan man ani lo ve thil ni phung tlang takin ka han soi ngal mai ange hei kan chong pui wal te dai wak hian kan khodai maya khuan poi wal te an ron in chop nai to ani ti an soya chumi thu hla chuan chen man mo angai ta deuh si a lal in lama in ko a in keima zokin zolbuk lam karon pan tamai ani khoya nge DOHRANGA chu han ti zui zatin seitlang valupa dar bia ka chuan lalpa helai sira thu hi DOHRANGA chu ani enge ni ta a han ti chuan lal chaw chunga chuan ti khan ka valupa te le ka pasal tha te ba ka chong pui wal te khan ruwa man na han siam zung ula muang changa chet hun ani to lovania a han ti zui le a khotlang wal te le wal upa te chu aring to kani ti hriat tak hian a soi tur ang te a soi zo nuwa lal chaw chunga chu lal in lampanin alet sui le ta an lalpa chuan hu chuan seitlang tlangwal te chu ngoi zui thuapin valupa dar bia ka chuan kha kan lalpa thu le hla kha kan hre to na hei kan chong pui wal te hi chin chang hre chiang le zual zok an ni mela thil om dan han soi ve hrim phot te se a han ti chuan a tong tui tam zok ralmana chuan thil om dan chu a han soi le ngal zunga chumi hnu chuan valupa dar bia ka chuan thil om zia chu a chiang thokhat ta eng tin nge chet kan thoang le kan chong pui pasal tha te po kha in thla rung hau su a han ti zui le ta ka chuan seitlang pasal tha te zinga mi pasal tha zarela chu aron tong chuak ngal thuaya kan poi ngal dang ho chuan kan khodai thleng an ron kai ngamani chuan zuk panila bo chilila a thi kan thianga adam dam kan dam mai neng chu aron ti chang ngal rat maya pasal tha huai sen rumrut a thinarim to laklo chuan hlaule tmm po nei lem lo thi turin a in peisa at arenga moti mai tura rum al reng mai ani renga a thu han vuak thang le ami zia po a in mil tok viau mai chuta valupa dar bia ka chuan DOHRANG nang enge ingai dan vele a han ti zui vele
an lalpa in DOHRANGA ming aron lamawanga DOHRANGA ming chu amal mana han lam zui ve takherpo ani chuang ran lem lo ama ero chu a hoi her han enin DOHRANGA chu afing thokhat hle ang ti arin zon thiam awang le chumi nem nge tura an lalpa in a ming aron lam ve tak bok awanga han lam ri ve ta po ani na chen chu aom ve tho ome chutia seitlang valu pa in a ming mal mana aron lam ta ka chuan DOHRANGA chuan o a han thian khak khaka chuta seitlang tlang val te zinga po ke ai ruam man na siam thiam zok in om teu ti ka ria ama ero chu valu pa in a ming mal mana min han lam ta ka chuan ngai dan te chu ka han soi ve aniang chu kha seitlang pasal tha khan a soi to poi val te hi seitlang tlang val te hian in hlau lo hul hua lang ti karing thiam maya ama ero chu ke ka ngai tuana lo om ve thung chu zuk bo chil ta ila poi val te chu kan zuk tuk zalin aum po kan tlan duai nge in karing ama ero chu kan zuk tong pong bo ngot ani thung chuan mi enge mo za chuan nun na kan chan ve nge yang ti achiang sa mi pa le ar pa hlui sen chuan damreng an tum lo ti te po hi adik zet mai ama ero chu a thei chin china chuan mi le sa in chan lo thei ang bera chet kan laka fing tak arwa man na siam hi kan ti tur ani in ka hria kan poi wal ten tun thlenga thom an laron nei lo dana tang hian zan rea mudre hun tin zonin khoron lu chu an tum ngei do ni in alanga chu wang chuan seitlang tlang wal zong khopona riam nen chuak fai dia kila kulkong ka veilam le ding lama in sem darin khoi lama tangin nge poi wal te hi an ron kai dona khoi lai zona nge kul ron ton tlang an tumang ti hello maila chua chong lama tanga khoron kai tur an ni awangin an ron tin zon tur lam chu a hriat thei maya kulan ron nai vele kul chunga lu tuma an buai lai takin an sir ton atangin lo nor chilila ruang chai che kan thla khumani ngat chuan poi wal te tan chet la ka harvia win karing a han ti vele char ta ka chuan wal upa dar bia ka chu angoi vunga chuta khatiang khani ro se hei tuna tha ala chuak lova ma se a chuak har to lovang tlangwal zong mani in lama tlan ula in riam chuang cheu DOHRANGA soi ang khan kulkong ka ding lama pasal tha zarela hovin tlangwal za ve in kalanga ding lama ka hovin tlangwal za ve kan kalbokang khoi zona tang poin poi wal te hian kan khwaron lu an tumani chuan alo mu masa zoka kan tang ngei turani chu tiang tur chuan kul bang hualin inin semdar don nia a han ti zui vele a chumi nu chuan seitlang tangwal te chu mani in lampana hodar zui sangin DOHRANGA te ho po an thlen in lampanin an chuak zui ve ta chutia thlen in lampana an kalmek lai chuan ral mana chuan DOHRANG nang chu kho chung lama tan khwa itel veri mai ngai don ani aron ti chuak phonga DOHRANGA chu angai to in aveng thong devani ti atong kamatang chuan a chiang reng mai ma se DOHRANGA thung chuan thian te thazar nuaya chuan ka che chuak ve thei mayang ka ngai tu om lawang ti alo chang main a mani loka thingam khopa hliam pui tuar boksop reng si kha a thian te thachang dol tua tal thana tumani ti atong kamatang chuan a chiang reng maya ralmana chuan kho chunga omri turle ralnor zonga ke pen veri lo turin du viau ma se DOHRANGA chuan athu soi chu aoi don chuanga a hriat lawa wangin engma a soi zui du talem lovani an thlen in lama riam la tura in then rangin DOHRANGA le thang lianan an thlen in an lu lai chuan an thlen in nu chuan o eng ti ziange in varon hole ma ve lo ti ngal thuain
thang lian a chuan kapi hei in khodaya poi valte an ron nai deuh ni in kan hria kan hriam chu turin kan ron ho ani hi a han ti chuan an thlen in nu chuan kha DOHRANGA kha kalve tumem ni tin DOHRANGA in siam lai en pa chuan a han ti zui ve le a DOHRANGA chu lo nui sukin thian te thazar nuaya tal ka zuk thok chuak ve ange tin dam dapin alo changa an thlen in nu ngai dan chu ani lo na samai nga nge bo mi paho hi in at viau thin ni thi theilo le na te hi tuar ve theilo ve mo in ti emoni kha i hiam po aladam lova ral ma chon zonga din te chu atin chin chi po ani lo khamole a han ti bak lak hlaka nuin an fa te an hau hi ang zok mai DOHRANGA chuan kapi engtin ma kaum do hlei nem thate te in khua karon chuang kai vele mai don alom ka thian te chevel ka zuk en ve mai don ani hi dam da pahan ti le in asilai le akol nam baka aip te puya a fel nu chuan thang lian anen chuan pon lama anin sui chuak ta khodaya kulkong kapmalam mun zola in nga khom tur tho an ni poka ralmana te po ngak lem lo chuan kulkong kalam chu an pan sui ta kulkong ka an thleng thlamek tia ralmana le hle poin ron phave mai bokin kulkong kapmalam mun zol lai se hor kung ding buk lui nuai thim lai a chuan sei tlang valte nen midang ngakin an ding khom zui talaya sei tlang valte po khopon lama ron chuak zungin reilo te a sei tlang valte chu an kim zui ta valu pa dar bia ka chuan pasal tha zarela hovakal tur le a hovakal tur chu han then rang zungin chong pui tlang valte ro sem dar zinga an tel ve ta chi lo thung chu tianga ni tak rau rawa chuan DOHRANGA chuan valu pa hetia min then ve talawani rau chuan keini ho hi chu in kholung do tlang lama khian tan mun kan han remanga poi valten khuan ron chuan kai huna an hnung lama tanga ron nor ve thung turin kan lo in siam rem ve don nia a han ti chuan valu pa dar bia ka chuan alu alo bungat ngata chutia valu pa in remati pui nu chuan DOHRANGA te ho chuan sei tlang kho chua chong lam lung do tlang lam chu an pan zui ve ta chu tlang chu asang lem lova tin sei tlang kho chua chong mual le kul che vel chiang taka mu phak ani awangin thlaeng hnuaya phei chuan kul bula che tlavel te po an zuk mu phak vek dona poi valten an ron nor huna an hnung lama lo tan khal tur poin du tokin anin siam rem man ngein arin ome DOHRANGA ruam man anga sei tlang valte an in sem dar sang lai chuan poi val khobi chiang tura ron thok chuak pani te chuan an thian te omna lampan ve mek thungin sei tlang valte le DOHRANGA ruam man na tikal tuang tura tha ala chuak lo hlau chu thil lom om tak ani ome achan po thar kai den zan ang main khothim rualin tha e ngal ut te chu ni se sei tlang valte kulbang hula anin siam rem zut le an chevel chu poi valte chuan an ron munge in arin oma ma se tha ala chua miau lo awangin athim khap areng mai sia chu chuan poi val khoron bi tu te chungai ngam taka om tirin kho chung bi chiang thokhata anin riat nuwa anin sa seng zui ta kha ania DOHRANGA te ho poin lungdo mual dung ron zo sei tlang khoron bi chiang tu poi val te thom chu hreman lo chain lungdo tlang chung zol chu an ron chuang kai ve chia thun mun te an han rem fel nu chuan DOHRANGA chuan apuan tlang chu kut pha beng zet tura han pot thler kokin mana min lo pui lok te khai
ka hliam hi han tuam thale tiang poi valten min kom fu pal hlau chuan ana du don ria vin ka ria nui deuh var chunga han tiin ral mana chuan khuwa khan lo om mai la a tha jok mole khatiang hliam nen kha chuan che chual palpo a hlo om lo mo ti pa in do hranga nak hliam hiltan ve deuh to chu a han tuam thalia do hranga chuan nget deuh char khan o chu ti lo zong nakin loka a phel le mai nge han tiin ral mana chuan nget cher chorin do hranga nak hliam chu a han tuama a tuam fel nu chuan do hranga chuan chong pui tang thleng ron chuang kaya chong pui khoro hlu min ron chu pui tu te an ni poka a thei chin chu kan sat lu tol mai niang chu han ti zoi sapin hlei thang ale thang lian a chuan an lo bu ngau ngawa ral mana ero angoi zui vung mai thung khuan chua san atangin huna herliam tam fe to tia chuan seitlang kho chung lama aran khuang zui ta thata ral mana chuan lengnar ar an khuang tae kan ngak rei to lawang chu mo a han ti chuan tuma in an chang lo na ral mana ngai dan ang che chu ngai dan an nei tang ni in alange ar khuang that te an re fela kho chung lama mei eng mu tur awang tiala seitlang kho chung ko tin chu an mure zota ani nge yang daya va bak thir serle ral khata kang rampo a hria chian thei ta viau mai huna han liam le kheta kho chung lama re vung to tia chuan do hranga chu a thut muna tanga ron ding chuang zuin kulam chu a han thlek wanga heti la hian kho chak ko la tanga tharon chuak chuan van zol thleng chho turin azin kong za ve chu a zo chho to me do hranga chuan thaeng rai hnuaya seitlang kho chua chong mual lungdo mual nen an in kara luite dai dang tu om an ma ni seitlang khomi puiten mausen mual an ti mai lama tanga khodai ron chuang kai le an kal dum zat chu azuk muta chat mai le chuta ole an ron thleng tae keini po kan che chu a hune a han ti ta ka chuan a thian te po chu an ron tho chuak zui ve ngala do hranga ruam man angin lungdo mual chu among lam hoin an zo thlapota leipui fing ni chen vel zet an kal hnuwa mausen mual lama chuan kai phein tlang dung lama an chuak chho zui le ta tlang dung an chuak chho fel hnu chuan do hranga chuan leilam chu han bi wangin zan thim hnuai ma ni se tlang dung a hnu malang chho dap chu a hmu mai haulo an kal tlang to ani hi muang changin an hnunga hian chhovila kulbang hrul lama tan khote nen anin bo chil ma chuan tuma in thom nei lo tur han ti zoile sapin poi wal seitlang kholam panakal mek te hnung lama chuan seitlang kholam hoin zoi muang le phim khur takin an chho zui ve ta engemaw chen mual dunga an chho le tawng tia chuan do hranga chuan a thian te chu han zai zir zavin mani hnai thing phena chuan an lut pil ngal thuaya chutia do hrangan zai zira biru tura a han ti chan po engdang wang ani love an chak lama khodaya vokla in an paltlang tama wanga fai thel hun kara chuan mi hring chevel le an thom chu do hranga beng chuan adong fu le chat mai lo ni chutia an han din ta ka chuan a thian te po chuan thom chu hresui ve ngal main kulbang hrul lama tan kho ten thom anon cho hun chu an ngai chang sui le ta muam da em zong ala liam lowang zan lai ar khuang tur te po an in ring chho tan velang tia chuan thok le khata silai aron puak ta dur romai le silai puak masa ber chu silai dang puak ri chuan aron sui ngal satin
poi valte chuan hliaman tuar ngal pangani ti chu poi tonga an riat ngal nak dana tang chuan a chiang reng mai chuta DOHRANGA chuan khaile in silai khalek chuak masa ula kan mazona ding tekhi nunglama tanga kan nor buai phot chuan kan tan bel chung sa ang riak an ni nge yang a han ti zoi sap ta ka chuan an pali chuan an mani silai theu lekko chungin malam panin an che chuak zui ve ta poi valte chuan seitlang tlang valten kulbang rula an lo changa ni ti an hian ngal thuaya wangin tlan chiat an tum lam ni lovin an din mun siam rem turin an tol khom zui ve ngal thuaya chutia an malam ngot ngai tua poi valte an in siam rem mek lai chuan an hnung lama tangin silai aron puak dura chu chuan poi tlang val pakhat kho chunga tang puak mu phak reng le a lera sawa fu po kul chung lama tanga nau pangin an per thlak fo na thin thleng reng sang ang reng tak phe na thu poi val chu atlungal top mai chu ti lai chuan silai dangaron puak zui thuaya chu chuan poi val te churon sai tlungau ngavin DOHRANGA te thian li silai puak chuan an tuman then lo ti chiang turin an silai apua dur rual deuh tho chuan na tua te thom le mang ang au thom aron chuak ngal chul mai chu ta le kulbang rul lama tan kho seitlang valte chuan malaman ron bo zui ta huk mai le poi valte po kun ruak aron kal an ni bi khau lo chu tia seitlang valten an ron bo chil don mek lai chuan poi valte silai chu aron puak ve dura chu chuan seitlang tlang val pahnih pathum vel chu adeng fu ani ti riat zetin an ob ve ngal rap mai ani kul lama mi hring au thom le malam bo tura val upa dar biak a rol chu that thom chu DOHRANGA te po chuan lo hre ve ngalin malam bo turin an ron thok chuak zui ve ngala a ma hruai tlan DOHRANGA chuan a ma zona poi tlang val pani an om na lam hoya ron in herem ve chia te chu zuan chilin thing phe na thu an ni baka a thim deuh bok ne DOHRANGAn aron zuan chil chu an lo mu man voi ringot kha ania ma se an lam hoya kol nam ron thok chuak zok chuan an ngong aron bitum ta chat mai sia an lu chu tla rang zui ngal nalin che zui le tur an om lo chiang khop mai ral mana le hlei thanga po ron in thlop chho ve le sai to in an ma zon kol dai buk phena tlang wal pathum lo thu chu an ron zon phei ve ngal ropa an ma zon ami ve chu an lua rirop khopa sa sakin ala dam chun ala ding chu han in siam rem ve bok ma se ral mana te pani in akele aom bora arwal deuh tho in anon san zui le ngal chor mai sia anni pathum po chu che zui tur an om talove thang liana ma zona mi po awan nei bik chuang lo khatia an malama silai ari tak dura wanga thing phen tur zong thing phena thukun deuh chunga kulbang lam han thlek mek lai chu thang liana chuan aron nang ching zui tamai sia a chempui chuan han vai zui ngal popin chu pa kun hiam mek nung zanga chuan chu zong in a han sa thum zot mai le chu pa nung zang chu akaw tha hoka a nung zang ru po thang liana chuan a chok sak ni ngei turani a taksa chu a her nula a thi sual han tal vel chu thlang lama alum tha top mai ani heti mek lai hian seitlang tlang valte poina poi valte chu an ron nor tom thave ngal rop mai poka silai fung nei tam lama chuan poi valte chu an chung nung zok lekin alang na lu seitlang val thin rim so sang to thi po hlau mang to lovin malaman ron bo chi mai chu an kong dal zonga lo din achak om vak lovani nge yang
poi valte chu an thal zui hon mai hloma poi valte poin an din mun chu an khe chiang ta via vani nge yang nung lam le malama tan khal tu an omani ti hria in asir zonga in sa Sangtea na kong andap vengial na sei tlang valte chuan asir ton atangin an lo kar che vele mak mai boxia an in ma chon chung chu la rei lo viau ma se kilti na tangin lu sei valte chuan an nor chil to bok ne poi valte chu an chana chaw ngal viau mai lu sei valte lain kha chen an mani taya lu sei mi le sa te lu an lak sak fowa wangin apoi huatin an hohlur mai boxia za ngai na le dim na tel hau lovin an zim na ya an sa zui chor zel mai boxi DOHRANGA ruam man na chuan kiltina atlan khal ani bera an chan po a chaw sot rak viau reng ani kiltin kiltanga hualbe an ni miawa wangin tui dum valte tan chuan chet han lak ngai na ommol hek lo le an tlu zoya ato pa phei chuan mi som lo liam nung daman om to lo chung poi vala dam chun ve te po chuan tu ma in an riam an lek ngam to lova mun khata tol khomin chet lak tum ngam po om lovin an hoi kwal ringot to mai ani tui dum pasal tha te zinga mi chalma nga chuan kan tlome lu sei valte u kan ngam lo cheu ani e ron ti lau lavin lu sei tlang valte ril ru suk thek le ra laka poni se za ngai na lan tir thin mi an ni zia chalma nga chuan a reve tlata chu wanga chu tianga tlom boron chu azui ta po chu ani reng ani poi val rual ten tlom thu an ron au chu pui ta ka chuan lu sei valte poina an riam lek zui zel lovin an top zui ve ta thapa chuta valu pa dar bia ka chuan khaile sei tlang valte u kan poi ngal dang ho chu han hnung khir te u le kho chunga ruai lut photila an chunga kan lalpa in ro rel te se sei fa te min ti buai tam ta boka an nun na chunga kan lalpa in za ngai na alan tir lovani poin chu an phu tok ania han ti bul makin sei tlang valte chuan poi valte chu an hnung khir zuita an kuta tluta poi valte lu chu mai nei hau lowatan sak phiarin chumi hnuwa an ruang chu dailama an hnuk liam zui ta poka an duanga an in sing sak fel hnu chuan kho chung lama an in zui lu ta dua ole bung som riat le pariat na chu tikhan alo top le ta bung som riat le pakuana min lo ngai thak sak le theu don nia